thil tu zong zong ten zawai ka channel tang kalo long le chu how in tin cho te lo etlem thin toim ani lo pon cher in tin thau te lo chak thin heng teng mi te ilo ni chuan calories ti te gym kal heng teng thu level te hi kan hrangunanga ama ero chu calories ti te eng tak nge ani chuan mi thau pakhat po hian cho eng teng khopin eitlem ma se a cher thelo ang chi te mi cher pakhat po eng teng khopin cho in ti ei tam ma se a thau thei si lo ang kan hrangai thin bok ang heng te hi eng wang nge enge chan ti zong zong le kan thau thei dan tur kan cher thei dan tur kan weight management zong zong kha chia thiam ol sam turin basic takin ka theiang topin he video karon soidona a top thlai ni lo ngai thladon nia ama saberin bank account nei velo te pon an na tho dan le omzia chu kan hriat karing kan bank account chunga poisa lutin a chuak le zel thina chuan kan bank account a kan poisa nei ai tam kan man chwa chuan kan ra thei tina nianga kan man chwa thei zat ai tam ni tin kan bank account chunga poisa ron lu zel chuan kan ho sa tina ni kan bank account chunga thil lu le chuak kha eng nen nge te thei ti chuanin poisa ania cheng khat cheng hi cheng thum ti khan kan te thei thin ani chungte ang bokin kan taksa hi bank account den ang che cha ni tin kan nun theinan kan che chwa theinan hianin thil alu tin a chuak reng thin ani chumia te na chu enge ti chuanin calories te hian ni tin kan taksa chunga hen calories te alu tin a chuak thina nachina poisa kan soyang bok khanin ni khata calories engza tak nge kan taksa chunga lut calories engza che nge kan taksa chunga tanga chuak le tiang kha kan te thei ta ni okay heta zona om thei chu calories ti chu engber nge enge omzia calories ti chu 2 kg khat atam degree celsius pakhat leka ti lumbel cha thei tur khop chakna energy kan tiang chu khan asoi thei ta ni chungtiang energies te mang chonin ni tin kan taksa hi anunga kan che chuak thei thin ta ni chungtiang takin kan nun nan le kan taksai na a che chwa zel theina ta na aman calories te chu chi thuma than than le thei ta ni ama sabera carbohydrates nia heng ho hi kan thuak le kan taksa te hianin chak taka na tho theinanin amang na sada ubera bu te alu te le chang chi sang sang atangin heng carbohydrates hi kan dong the ni pani na chuan enge ti chuan proteins ania heng protein so hi kan taksa a chakna kan nei theinan kan muscles kan tiang chu he kan ti kan ti don nge kan sek te hi heng ho hi a chiat le siam tha a ti pung bel tu tanin kan taksai na mangani kan weight te tlak tir kan duwa cher te kan lo du ni chuanin protein si kan lo ei lo pal thina he hi a fu lowa cher kan du emo weight loss kan du ni ponin protein si chu ekter shum shum tha ni proteins chu ni loin na china carbohydrates pokha weight loss du chuan ekter tho tho chu tha ni apathum na enge ti chuan fats ania heng fats hi sap tong le enge moni dewa han sui dan chuanin premium high density fuel tiang vel te pon kan soi thiang chu gram khat alian carbohydrates le machina ka silta proteins te kha gram khat alian hi a calories chonin unit pali chawan nei ni chu ti lai chonin heng fats ho thau ho hi chu heng thau gram khata rit hianin calories pakwa lai chom tel ta ni chu wang chonin siak mom deuh te le heng tiang fats thau tam thil kan ei ani chuanin tlem te po ei mai la kan calories lak lu kha atama wangin kan thau thei thin ta ni chu da tang chuan thil ka ei tlem deuh nanin ka cher thei lo tiang chi te kha ani thei ta ni chu ole heta mi tamzo kena kan lo hriat lo thei thil pakhat chu ni tin kan taksai na ei le ina tanga calories alak lu a fuel alak lu te zong zong zinga za asom sari hi kan taksa adam chwa theinan sap tonga soidon chuan basal metabolism ta na mangani enge omjia ti chuanin kan taksa alo chen nya lo kan muthilai ngoi ngoi po hianin thok chu kan la reng thawa
kan lung po a phuringa chuan kan thlok po hian a hna thaw a chawl chuang lo ni chung tiangin ni tin kan nung chu ni maya chumi tan chuanin energy tam tak amanga chuwang chuan calories tam tak amang kan ti theng chu chuan calories kan lak lu zong zong a za a som ve le thung chu kan thil ei zong zong kha kan taksai na alo thial nan amang ve le thunga heta hian salary se mo thai na vel kan ei hianin kan taksain heng ho alo thial nan hian calories energy a man tam alo ngai bi ka chuwang chuan thai na te kan ei tam chuanin kan taksain energy man na sat em awangin calories kan lak lu tlem phata ni chuan za a som ni vele thung chu kan taksa che chuanan kan movement atan te hianin kan mang theya hemi kan calories lak lu zong zong a za a som ni chau hi kan control tak tak thei thilani omje chu kan taksa che chua vel atanga kan man chua thei chu za som ni chau omani gym kal chau ni lawa kan walk mai te step kan chau ang chi te heng ho zong zong tan hianin kan calories za som ni chu kan mang thei ni chu ole heta zona lo om le thei chu ni khata hianin mi pakhatin calories enza nge eila thang enza nge lalu tila thang ani theya chu mi thiam ho te na an chut dana chuan atlang puin meichia pakhat hianin calories ni khata sang ni mamwa mi pa pakhatin sang ni zanga amamo an ti thungani ama ero chu mihring pakhat le pakhat kain anglowa tekhinan mi pani hianin ei in ang che ni khata lo ei ma sela anril seidan zong ten anglowa chuan anrila bacteria tha pumpui sik tha kan tiang chu heng an nei dan ten anglowa an pumpui chak dan zong ten an lo wangin le an kg te an lo wangin ni khata an calories lak lu zat hi ain ang thei lo ta ni omja chu an mamo zat ain ang lo thei ni chuan activities kan nei ang zong te tang ponin kan calories mamo ain ang lo theya cycle khala kan ha chiam chuan ni khata hianin calories sang kwa lai te kan va mang le thei thung ta ni chuwang chuan ol som zong in soi tai la weight loss che ri du chuanin calorie deficit antia mamo aya ei tlem kan mamo chuan thau kan du chuanin calorie surplus anti mai mamo aya ei tam do shet angai vele thungani ole apoi mo ber pa chu kan lo thleng ta a chu enge ti chuanin thau bel du emo cher bel du te ta na neng chu kan pon ka in te a kan kg ka in te a hemi atte na khola alan zat aron tla tha nge apung nge ti kha khami a chau in ngata khami kha focus kha a thaber lo ne achan chu google vela te po kan san zong na in mil tur kan average weight kan ri zong tur kha ol samte na zon theya chumi kan san zong le kan average body weight tur omang zat kha ain mil chuanin atok hle ni chuwang chuan cher du tan te po ni se tong pong eile in sum kha a thaber lo ila swal lo ang chu eng thila nge focus ila thaber tur ti chuan kan taksa a thau chia lo in siam bel tur zela kha lo cut off theya a omsa ho kha pai chwa thei ti tlak thei kha focus a thani chuwang chuan nachina ka soitak calories chi thum jinga fats ami kha atlem theyang bera lak lu chuanin a om to ka ni tin exercise nen ngata ti tlak thei kha apoi mota ni chuan calories chi thuma adang pani kha chu a om to ka lak lu hi kan taksain amomo nge wangin ele in kha phim khur taka in sum thiam apoi mota ni chuan lo overweight to te tan po lailam chong hai top ang chi te mo mani du dana kilo elo top ang chi na lovin registered dietitian RD anti ang chi te nutritionist anti ang chi te mo heng tiang ele in weight lampang control lampanga zirbik doctor te anron thei renga gym lampanga mithiam te rona ni khata claim calories pai thak dan tu le exercise lak dan dik tak nena malak hi du thlan na thabber ani chuan a hrisel ber bok ani kan body weight te kan lo manage du te ni chuan emo kan thau bel du emo kan chair du te kan lo manage du ni chuan eng ang exercise nge laila thang tilama lu tila
ama sa ka soi du chu khodang danga veng